Romei zam karah khian pasal tha ngam tawn a ziaktu Jesse Pachuau bung hnihna hnung lama sa barh. Hriangpui khua atanga ni thum kal vel awmah chuan Hriangpui khua ai daih a lian leh ropui Darsen khua a awm a, an lalpa hming chu Ngurlianpuia a ni. Darsen khua an tihna chhan pawh hi eng dang ni lovin an lalpa Ngurlianpuia hian dar huai mak leh thil ti thei zet mai hi a nei a. Chu dar huai chuan thawnthu ngaihnawm tak pawh a nei awm e. Titia an sawi dan chuan chu dar huai kawltu apiang te chuan indonaah hnehna an chan zel mai bakah hmuh theih si loh eng thil emawni tak hian a venghim zel thin a ni awm e. Ngurlianpuia pawh hian he dar huai hi a rovin a chhuang em em mai a, he dar huai a kawl chhung hi chuan a lalna a tlu chhe dawn lo tih a hriat tlat avangin tuma hriat leh hmuh theih loh turah a thuk ru hmiah reng a ni. Tin he khuaah vek hian pasal tha khua vanga zawl tih a miten an sawi thin hrang china a awm a. Amah hi pawi pasal tha dik tak a ni. An lalpa pawi a khawih palh hlauh avangin Lalngurlianpuia hi a rawn bel ta a ni. Ngurlianpuia lah chuan a duhthusam ti famkim tu tur a ni tih hre rengin a lo ti tha hle nghe nghe a. Reiloteah Darsen khaw pasal tha chhuan vawr ber niin sa leh ral hmaah pawh an rinpui ber a lo ni ta hial a ni. Hrangchina hi khawchhak lamah chuan a hming thang hle a, a hming hre lo hi an vang viau awm e. Sawi tawh ang khan amah hi khua vang zawl a sawi a ni nghe nghe a. Hrangchina chu a zawl te chuan tar thei lo turin an siam a, kum upa tak a nih tawh chung pawhin a taksa erawh chuan a vanglai hun a hmang reng thung a ni. Ngurlianpuia khuaah chuan Hrangchina chuan hming a chher ta thuai a, an lalpa duhsakna nen khawkhat pasal tha chhuan vawr meuh chu mi zah pawh a hlawhin tlangval ho lahin an hlau ru zek zek mai a ni. Sakei hualni khua te hian Hrangchina chuan silai pawh keng duh lovin kawl hnam nen a luh chhuah a, a sat hlum mai thin. Kan pawipa hi chuan hlauh pawh a nei lo va nih dawn hi tiin tlangval ho chuan an sawi ru sep sep thin. Mi chapo lo leh uang thuang lo zet mi a ni a, a nu tar tawh tak mai nen chauh a khawsa an nih avangin nupui neih thuai chu tulin a hria a. Darsen khua a nula hmeltha hmingthang, khawnbawl upa fanu ni bawk Thangpui chu an va be ve ta ngawt mai a. Mahse rin loh tak maiin Thangpui nu leh pa te chuan an lo hnar tlat mai le. Kan pawi pa chu a va zak thei lo ve a, ka fanu te hial a rawn beisei ngam le. Ka fanu hi zawng a ni han cho phak rual em ni dawn tih chu a palai te thu rawn hawn dan a ni tlat mai. Hrangchhina meuh pawh a thinrim ve hle a ni awm e. Ka pawi nih pawh chu a va hre ve le. Ngawi tak rawh, keimah Hrangchhina van hnuai thang sa leh ral hmaa tlan ngai lo hian a duh chu a nei ngei tur a ni tiin a inseh ruh nasa ta mai a. Palai atana a tirh Chawngthanga leh Ngurvuana hnenah chuan, Khawngaihin tun tum chauh chu tlawmngaih min va chhuahsak leh hram ula. Thangpui nu leh pa te hnenah chuan, An fanu man atan chuan mi lu engzat fakau nge an duh min va zawhsak teh u. Hrangchhina hian a duh chu a nei ngei ngei tur a ni a ti tlat mai si a. Ngurvuana te thian dun pawh chu an pasal tha an hlau avang chauhin phur lo tak chungin Thangpui te in lam chu an pan leh ta hna hna a. Engtin tak lo dawng sawng ang maw? Thangpui chu Darsen khaw nula hmeltha tia an sawi huai huai thin a ni reng a. Amah hmu tawh apiangin a hmelthat zia an sawi nasa ting mai a ni. Hriangpui khaw lal fapa sai hnuna meuh pawhin Thangpui hmelthat zia an sawi chu a lo hre thawi ve tawh nghe nghe a. Chuti taka nula hmeltha chu tiin amah hmu tura zin a lo tum ve mek bawk a. Hrangchhina palai te pawh chuan hreh tak chungin Thangpui te in lam chu an pan leh ta hna hna mai a. An hmai a uang lovin an huphurh tak zet a ni tih chu an hmel lan dan atang pawhin hai rual a ni lo. Thangi nu, Thangi pa, in mi khawngaihna leh hriat thiamna kan dil tak meuh meuh a che u. Kan pasal tha hian in fanu hi a at chilh hlut mai a, chang dang kan reng a tum lo mai. In fanu a neih theihna tur a nih dawn phawt chuan mi lukhai hial pawh a hreh lo va ni e. Rem min tihsak hram mai teh u tiin Hrangchina palai te chuan Thangpui nu leh pa hmaah chuan inphah hnuai tak chungin an tawngkam thiam tawp nen ṭan an khawh a. Dik tak chuan Hrangchina hian Thangpui hi tih luihna hmang pawhin nei a tum ngei dawn si a. Chutiang a nih hlauh chuan thisen a chhuak ngei ang a, an lalpa lahin a pasal tha tih lungawi loh chu a duh dawn hauh si lo. Heng thil zawng zawng hi a ngaihtuahin Thangpui pa Thangthuia chuan Hrangchina palaite hnenah chuan, A ni tak em aw? Chutia kan pasal tha chhuan vawr meuhin keini kara kan fanu duh tak zet a nih chuan han phal loh thuai thu a awm hleinem. Amaherawh chu kan nupa maia thutlukna han siam ngawt chu niin kan hre lo va, chhungkua te kan lo inrawn khawm ve phawt ang a, beng tharin min rawn ngaihven leh aniang chu tiin thiam tak maiin palai te chu thlah ta a. Hrangchhina palai te chu an hlim dun kher mai. Dik tak chuan hlawhchhama an pasal tha hmachhawn chu nuam an ti hauh lo a ni. Hrangchhina'n palai te thuhawn a han hriat meuh chuan lawmin a khi vur vur mai a. Khati tur reng kha a ni. Pasal tha chuan a duhzawng chu a nei ngei tur a ni reng alawm tiin a hlim surh surh hle mai a. A palai te hnenah chuan. Thangpui hi ka neih hun hunah ka thi leh dar chu ka sem ngei ngei ang che u tiin a tiam nawn leh ta ngat a. Ngurvuana te thian dun pawh an hlim ru hle a ni. Dik tak chuan Hrangchhina'n thi leh dar pek a tiam avang chauh a palai atang an ni reng a. Chuti ni suh sela chuan an khawnula chhuan vawr. Khawnbawl mi tha fanu ni bawk chu Hrangchhina tan an dilpui hauh lovang le. Khatia palai te an chin fel ve leh Thangthuia chuan a fanu Thangpui hnenah chuan, I pu te zuk ko thuai teh. Ka pa in thu pawimawh tak sawi ho tur a awm e a ti zuk ti ang che tiin a fanu chu a tir nghal thuai a. Thangpui pawh tirh nawn ngai lovin a chhuak nghal thuai bawk a. Pa a, engtin chiah nge maw kan palai te chu kan chhan dawn ni? tiin Thangpui nu chuan a pasal chu a han zawt a. Ani chuan, Tih theih dang vak kan neih si loh chuan kan fanu chu kan kal tir mai a ngai dawn a ni. A duh emaw, duh lo emaw, Hrangchhina hian neih ngei ngei chu a tum tho tho dawn si a, a han ti charh charh a. Chutih lai chuan Thangpui pawh thaw hlawp hlawp chungin a pute nen chuan an rawn inzui lut a. A pu chuan, Eng thu nge ni ta ngai? Tun ang hun huna thu pawimawh sawi ho tur awm ta mai chu a pawimawh teh che ka niang chu maw? A tuibur hmuam han pik puat pah chuan a rawn ti lut nghal bawrh bawrh a. Thangpui pa chuan, Nia, hei Thangpui hian inleng a nei ve nawlh mai a. A rawn rimtu hi kan pasal tha chhuan vawr Hrangchina a ni nghe nghe a. Engtia han chhan chi nge maw ni dawn le kan lo ti deuh va, muang cherh chawrh hian a han ti a. Thangpui nu Thangpui nupa Pu Hrangkhuma chuan, Chutia kan pasal tha berin a duh a hnu, keini lamah chuan rem lohna a awm dawn em ni? a rawn ti chhuak charh charh a. Thangthuia pa Kapzawna erawh chuan, Enge kan fanu ngaihdan hi ni reng reng le? Vaibel han zuk khuk hlat hlat pah chuan Thangpui chu a han melh deuh hrawk a. Thangpui chuan, In duh leh nangmahni nei ula ti nia, kei zawng pasal neih ka la duh lo a rawn ti nghal vat a. Midang ho chu an inmelh thap hlawm a, an hmelah chuan tuman an fanu chu a duh lo chung tirh lui an tum lo niin a lang. Thangpui pa chuan, Chuti nih zawngin kan tan chuan heta awm reng chu thil theih niin a lang ta lo va, kan pasal tha hian chem sen hial a len lovang tih pawh sawi thei a ni lo. Chu lovah kan Lalpa hian a duhsakin a ṭan ngei awm si a, thisen chhuahna em a thlen chu ka remti dawn hauh lo mai a. Kan thenawm khua Hriangpui lamah kan va pem mai dawn em ni aw? a han ti dap dap a. Hrangkhuma chuan, Chutiang em chu thleng dawn em ni? A lo thleng ta nih leh mipa kan awm lo a ni bik lo va, a tul dana zirin kan che ve mai a niang chu. Kan Lalpa duhsakna zarah kan theih tak emaw an tia. Kan tlangval leh pasaltha thenkhat pawhin an chhangkham ru viau a ni awm asin a han ti a. Thangthuia chuan, Ka fanu avanga thisen chhuah hi ka duh hauh lo mai. Chu ai chuan ngawi rengin pemsan mai hi tha berin ka hria. A thuhrimah kan lal rorelna hi kei zawng ka kham tawh teh a nia. Pasal tha pakhat leh upa, upa min thu thua awm hi zawng ka thiam zawng pawh ni lo ve, a han ti deuh duah a. Reife an sawi an sawi hnu chuan zanlaia a ruka pem mai chu tha an ti tlang ta a ni. Darsen khaw nula hmeltha Thangpuite pem thu chuan khua a khah rang kher mai. Tuman khawi lamah nge an pem tak tih hria reng an awm lo. Darsen khaw mawitu chutia hriat loh kara an pem bo ta mai chuan ti ti a ti tamin tlangval ho lahin an sawi duh narawh e. Hrangchina'n Thangpuite pem thu hriat meuh chuan a thinrim lutuk chu a puak keh lo chauh hi a ni mai a, na a tiin a zak hle bawk a ni. Thangpuite chhungin an bum dan chuan a pawi a pawi thin a ti thawk laklawh tawh tlat mai a, tlangval sawm vel zet hruaiin Thangpuite um tur chuan hmanhmawh takin an chhuak ve ta nghal a. Khatia zana zana hmanhmawh taka Thangpuite kal ta khan Hriangpui khaw lam chu an pan ding ngat ngat mai a. Zan thim hnuaiah ruah leh thlipui karah hah pawh sawi lovin hma lam pan chuan an kal sauh sauh hlawm a. A bawr a bawr a chhuak ta an nih miau avangin kal erawh an kal chak hlei thei lo va. Zing khaw var dawn ruai, fiah lo ruai a leilung a rawn lang tan tih ah chuan lui te dam diai mai hi an thleng ta hlawl mai a. An phur te chu nghat in an han thu thlan dai a, kawr te tui luang fim kak mai chu duh tawk in an in ta khawlh khawlh hlawm a. Thangpui chuan, Ka pa, hetah hian rei lo te tal chu kan chawl hahdam dawn lawm ni? Ka mut a chhuak tawh em mai, kal pawh ka kal thei tawh lo va nia, chau aw tih hriat tak hian a rawn tawng chhuak a. Thangthuia chuan a fanu chu a han melh vang vang a, dik tak chuan ani pawh hi a chauin a mut a chhuak ve em em tawh a. Chutia a fanu inchawlh a han rawt takah chuan a lo hnial duh ta bik lo va ni. Thangpui chu a thutna thing nghen chhan chuan a muhil nghal bawrh bawrh a. Thangthuia pawh a chau tawng khawng nen han men luih ngial a tum pawhin a thei bik tlat si lo va. A nupui chu va en a, ani lah chu tui tih hriat fahranin a lo muhil bawrh bawrh mai si. Tui tak khan mu teh u, in chau bawk em a tin ni tih a phun sep pahin ani pawh chu a thil phurh nghen chhan chuan a thu awn riai riai a. Kar lovah a hnar zui ta tluk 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 a. Pasal tha ngang a ni bawk a, kar lovah Thangpui te sul hnu chu a chhui fuh ta mai reng a. Hrangchina chuan Thangpui chu nupui a neih luih ngei a tum ruh hle a. A nu leh pa erawh chu min bum manah an thi ngei tur a ni a ti rilru ran thung a. Ngam tawna mutui lai chu eng emaw mawlh tu nei ang mai hian a harh hlawl mai a, Zawlbuk chu thim deuh thiap a, a thiante chu an mutui tih hriat fahranin an hnar ri bawrh bawrh hlawm a, zun a lo chhuak bawk si nen dim tein an tho them them a. Zawlbuk bawhbel chu bawh liamin pawn khaw thim chhah tak hnuaiah chuan a han ding vang vang a, zan chu a reh hian a reh tlawk tlawk a, perh pawng khuang chawi lam ri chher chher leh va bak thir chher ri chawr chawr thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Chung lama han thlir a fiah lo ruaiin arsi eng chu hmu phe zeuh zeuh va, thla eng phei chu hmuh tur a awm lo hrim hrim. Engvanga a mutui lai chu harh hlawl nge maw a nih le? Chutah a mumang kha a han ngaihtuah kir a, tunge a nih pawh a hriat loh nula hmeltha fahran hian a tanpuina a lo dil mawlh mawlh a nih kha. Khawngaih takin min pui hram rawh, ka hlau em mai min chhan rawh tiin a lo ban lawm lawm a nih kha. Mak zawng a ti ve tho mai. Mumang mai mai a han ti tak nain a ngaih erawh tha chiah bik lem lo. Mut leh mai a tum zet nain khua pawh a var har tawhin a ring lem lo bawk a, an in lam chu a pan ta zawk a. An in a va thlen chuan a nu chu a lo la mutui hle mai si. Kai tho ta lem lovin inchhungah chuan a lut ta ruk ruk a, a thim deuh thiap leh nghal. Tapchhaka thingthu nung lo la awm chu chhawm tha sauh sauh a, mau thing a han tuah belh a, chhem theih chuan a chhem ta phut phut a. Rei lo te ah mei chu rawn alh kaiin a mau thing tuah chu rawn alh sang zuai zuai a, inchhung pawh chu a eng fiah ta kuar a. Bang laia a pa silai ro chun a ro em em mai chu lahin sahriak te a han hnawih a, zen leh a mu te chu a han en fel leh te te phawt a. A mamawh tur ang ang chu ipte puiah chuan thunin chawbela chaw ṭhing tlem la awm chu chi leh hmarcha rawt thak nen chuan a bar sawk sawk a. Zo buh chang rum fahran mai, an tui hang tel lova ei chu a helh leh awl awl thin a. Mau theia an tui dah chu han dawt khawlh khawlh a, a chaw eina vel te chu tifelin chaw tui tur chu a chhuang fel diam a. Thawm dim taka chhuakin an lo lam chu a pan ta vang vang mai a ni. Kawt chhuahah chuan tlangval pakhat hi silai nen a lo ding veng veng mai a, Ngama chuan ral emaw a ti hman thelh a, mahse han hnaih deuh hnu chuan an lal fapa Saihnuna a ni tih a hre thei ta a, mak pawh a ti kher mai. Saihnuna chuan, E, Ngama, a la hma tehlul nen kha, khawi lamah nge kal i tum le? tiin a lo be nghal sawt sawk a. Ngamtawna chuan zah tak chung hian lo lamah ka va kal mai mai teh ang ka ti deuh va, nizan lam ka mu tha lo lutuk a, ka han mi chhe thawh hma vel mai mai a ni e a han ti a. Saihnuna chuan ti ta daih ila Darsen khaw nula hmeltha Thangpui an tih huai huai hi i lo hre ve tawh reng reng em tiin a rawn zawt ta daih mai a. Ngamtawna chuan, A hming chauh chu hria e, mahse a hmel chu ka la hmu bik hauh lo mai, a ti a. Sainuna chuan, Kan khawnbawl fanu ai daih hi chuan a tha zawk ni ngei tur a ni. An sawi nasa luai luai em mai. Kei pawh amah hmu tura va zin khawthawn mai mai ka tum asin. I peih leh min rawn zui ve la, sakah tur te pawh kan zawng pah zel aniang chu, a han ti a. Ngamtawna chu a rilru buai ru viau mai a, a nu lah engmah hrilh bawk si lo. Eng chen nge an va thang dawn tih lah hriat ni suh. Chutih laiin an lal fapa sawmna chu zahawm a ti hle bawk si a, a tawpah chuan Ngama chuan, Ka chak khawp ang chu, chuti taka nula hmeltha chu vawikhat pian ve manah va hmuh ve reng reng pawh a chak awm alawm le, nui deuh suk chung hian a han ti a. Tichuan inthurual tak chungin kawtchhuah atang chuan an inzui dun ta a. Thangthuia mutui lai chu engthawm emawni hian a rawn ti harh zawk a, khua pawh a lo var chiang tawhin sava te pawh thing zarah an lo chhiar ri nak nak tawh a, a thawm hriat kha a han ngaithla ngun leh deuh a, mihring tawng thawm ni ngeiin a hria a, Hrangchina te khan an rawn um zui a nih ringin a tho thuai a, Thangpui te nufa mutui lai chu kai thovin hmanhmawh tak chuan an insiam nghal sawk sawk a. Mahse, an tlai hman ta tho mai. Chutia an insiam sawk sawk lai chuan an hlauhthawn ang ngei ngeiin Hrangchina leh a hote chuan an rawn nang ching hman ta tlat mai. Thangthuia chu a au thawt a, a nupui leh a fanu chu tlan turin a hrilh nghal vat a. Mahse, eng an tih hmain Hrangchina te ho chuan rawn hnaih chilhin an rawn hrawm ta nawk nawk hlawm mai a. Thangthuia chuan a fanu leh a nupui chhan tum chuan a chempui ah lai chu rawn phawrh chhuak ve nghalin, Thih in duh loh chuan ka fanu kha thlah nghal rawh u, tih pahin Thangpuii mantute chu a pan phei nghal buan buan mai a. Hrangchina chu rawn vir phei zawkin Thangthuia banah tak chuan a rawn sah sak ta siah mai le. Thangthuia ban chu a bung nghal hmawk a, thisen a rawn chik chhuak nghal puat puat bawk a. Thangpui chu a rak tuar a, a thi dang zui ta nghal a. Thangthuian a ti lutuk chu a then tlawk tlawk mai a. Hrangchina chuan nuihsawh tak mai hian, Hrangchina hi bum mai mai chi a ni hleinem, i at man i tel a nih kha, a han tih khum zui a. Thangthuia chuan, I duh chu ka chungah hian ti la, ka nupui leh ka fanu erawh kal tir ang che, a han tih chuan Hrangchina chuan, Ni lo ve, Hrangchina hian a duh apiang chu a nei tur alawm. In nupa erawh hi chuan min bum manah in lu ka lak ngei a ngai dawn a ni, a ti rum ul mai a. Chutia a sawi pah chuan a hote chu thu a han pe a, Thangpui nu chu a rawn kai phei dawt dawt mai a. A pasal bulah chuan an rawn nem thu chawrh a, Thangthuia chuan, Hmeichhia leh zel pawh kut in thlak duh a ni maw? Ngawi tak rawh u. In thil tih avang hian nuam zawng in sa bik hauh lo vang. Khua nun a la thungrul ve em em ang che u, a han ti a. Hrangchhina erawh chuan nui vur vur chung hian, Hrangchhina hian tumah a hlau hleinem. Khuanu i tih pawh chuan eng tin min ti thei hlei lawng e, a han ti el khum vel a. Chutah a hote hnenah chuan, An lu kha la ula, khaw lam panin in haw nghal dawn a nia. Kei erawh chu ka nupui nen hian kan rawn khawtlai hrih ang e, awmze nei tak hian a han ti a. A hote pawh chuan hrethiam tak chung chuan an lu chu an lo bu nghauh hlawm a. Hrangchina chuan Thangpui thi dang a let reng chu a pawm kang nawlh a, luite tui awmna lam chu a panpui nghal a. Tikhan bung hnihna chu kan duh tawk leh phawt ang a, kan channel a subscribe lo ten khawngaih takin min lo subscribe sak zel ulang. Chuanin like, share leh comment te kha min lo pek sak leh hram hram dawn a nia. Min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah kan lawm tak zet zet a ni e.